Awle tunah hian Thingdawl Primary School Tree kawtah kan awm mek a, he school hi Nabat 25 suma sak a ni a, estimate hi cheng nuai sawm a ni a. He school hi pandemic hma khan rauhsan a lo ni tawh a, school naupang an nei loh vangin zirtirtute pawh hi helai veng chhungah tho school dangah sawn an ni a tichuan helai school hi kum engemaw zat luah lum lovin a lo awm a mahse school rauhsan ber a hi hemi Nabat hnuaia sum nuai sawm chei cheina hmutu kha a lo ni a tichuan kan han enkual vel a eh a hna taka hi chu ah R_C_C work te leh hei a chhuat te pawh hi floor tile bel vek tur a tih a ni a tin sanitation te leh eh a bang te pawh hi primer a hnuah waterproof a coat leh tur a tih a ni a chutiang chu helai hmuna estimate kal phung a ni a estimate ang hian tih sela chuan school ah tha tak mawi hnai taka chei leh thur thei tur ang ni pawhin kan hria mahse la tunah hian a hna kan han en hian a chung khi thlak a ni a a bak khi chu helai hei kan hma awmna ah thing a siam hi a ni leh mai a tichuan hei kan hmuh angin a bang hi rawng hnawih a ni bawk a hei pawh hi primer coat chauh niin kan hria a kan han en vang vang hian cheng nuai hnih hian seng lo anga tih tur hna a ni a cheng nuai sawm estimate ah hetiang anga hna chhe tak mai an awm te hei sanitation lampang pawh a lawm lova nakinah thlalak lamah te pawhin hmu anga helai hmun hi rauhsan tawh a ni chungin sikul dang hmun thum laiah naupang la nei leh ran mek awm lai helai sikul hi thlan a ni tlat pawh hi mak kan ti a, ah mamawhtu dang sikul dang an awm lai helai hi engvanga hetianga ti nge ni tih hi ka sawrkhar lampang pawh kan han zawt duh a, tiang chuan kan sawi ang khan a estimate angin engmah tih a rawng hnawih tih bak hi chu a awm lo a ni, a chung hi an han siam leh a chu chu ni mai a, floor tile te phei chu hmuh tur hi a awm lo hrim hrim a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a, hetianga. Sawrkharina awmze nei lova hemi Nabat sum kan puk hmanna tur atana sikul a hmun atanga office atanga han ti ngawt zel hi pawi kan ti a, helai hmun te pawh hi rauhsan tawh a ni a, engvanga chei tha leh nge cheng nuai sawm lai senga he school hi ti leh nge ni tih te han ran leh dawn pawh ni se la nuai sawm chuan tha taka ah Siam leh tura kan ngaih laiin mahse chutiang ang chu hmuh tur awm chuang si lova ti hian han hnawih thuak thuak leh a chung thlak hi a ni mai a, a thlang lampang te pawh ka han en a engmah siam thar leh siam that kha a awm tawh chuang lo ni tih kha kan han sawi tel duh a. Chuvang chuan helai hmunah te pawh hian kan sawrkhar hruaitute hian hetianga sawrkhar sum kal ral thin hi kan ui a ni tih min hriat sak kan duh a, a mamawh zawk sikul ran mek te hnenah pe lova sikul naupang pawh nei tawh lo zirtirtu zawng zawng sawn chhuah vek tawhna sikul hetianga cheng nuai sawm lai sangsawn a nih leh hna thawh dan kan han en phei chuan cheng nuai hnih bawr vel pawh an seng lo vanga tih tur hna awm leh si hi pawi kan ti a, hengah hian sawrkhar pawh Nabat sum engemaw zat tunah hian hman turin ruahmanna an nei leh mek a, Nabat. 26 te pawh tunah hian tih chho mek a ni a, hengah pawh hian sawrkhar hi fimkhur leh zual turin kan ngen a, keini zpm General Headquarters Vigilance leh Media te chuan heng te pawh hi kan monitor chho zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a, hei vawinia hian Thingdawl leh helai Tuirial Block a kan hruaitute pawh min tawiawm a, an chungah kan lawm tak meuh a ni. Tichuan hei lai veng a. Kan pi hi eng emaw sawi duh a nei niin kan hria a, kan sawm lawk ang a, helai sikul rauhsan te hi engtin nge helai hmunah hian sikul naupang eng emaw zat an awm a, hmun dangah hla tak takah an kal a, helai hi hman tangkai dan tur te pawh hi ngaihtuahna tam tak an seng ka hria ni pawh hian kan sawi tir lawk teh ang. Ni e hei helai kan kan veng chhungah. Naupang an tam a, Kolasib lamah te bus pahnih pathum khat leh taxi ten an kal hum hum a, heng te hi helaiah hian English medium te in han let se lang chuanin sikul naupang tam tak hi kan hui theiin ka ring a, chu bakah kan khaw chhung tan pawh hian a tangkai dawn a sum tam tak. Kan lo save ve theihna tur ni dawn a tih kha ka sawi ve duh lawk a ni e. A lawm khawp mai. Nia sawi ang khan henglai school te pawh hi outsource ni sela English medium ah luah duh tam tak awm a, rent atangin sorkar in sum emaw zat a dawng thei ang a helai hmuna a bawr vel helai veng vela cheng te tan pawh hmun danga sum tam tak senga naupang in dah ngai lovin helai hmun ten dah thei dawn a, chutiang deuh chuan helai sikul rausan te pawh hi outsource a English medium a tana helai hmun luah duh ten awm chuan sorkar pawhin bengkhawn si tih kha kan duh khawp mai ZPM General Headquarters ka lawm e.